Hello. Oh. Ngo min hmu them le aw. Mm. Aw thei ania. Aw aw. Min hmu thei tawh ka tawng te hi fiah tha em aw hetah kan rawn tihna hmun hi tunah hian kan retreat ah kan retreat na hmun a nia maw lawk aw thil pakhat chiah kan test lawk ka mic ka mic hi a kal tha em rawh heta tang kan ti thin anga ih mic a nih ti hian a kal tha em tih kha ka tawng. Min lo hrilh thiam kal tha maw? Ani tikhan a dang deuh em tikhan lawk min lo hrethiam lawk mai ka hman lohna rei tawh e tikhan a dang dang deuh deuh lo tawh enga a dang deuh tawh tikhan tia ka tih an sam chuan hmang leh chin chuan hetia ka tih khan a fiah ta em tikhan keimah chuan a danglam deuh a la danglam chiah lo keimah chuan mi dangah enge an I maw lawk aw ka mi lo hrethiam lo mai mic hi kal nge kal lo test nan kan na a in ang maw wait e ni hi aw ti zawk khan aw a fiah chiah ti khan ti khan a fiah chiah ti hian ka ti khan a in thlau em ti khan a fiah em ti khan a dik tawh A dik e aw. Aw, yes yes. Mic ka lo click lo ni hi. Yes, a lawmawm e. Mm, mm, ka lawm e. Aw, le hei, um, blessing unau te, e, hmasa berah Pathian hian ropuina chang se tiang a mi sawm ve duh te hi kan lawm tak zet a. Ka awmna hmun hi Prayer Mountain, hei Hangi Lunglen tlang kan ti a nia, Zuangtui dur tlang a ni zawk mah a. Tah hian retreat kan nei a. Chuan ka tawng hi khawk em le aw. Min lo hrilh leh lawk mai khawngin. Khawk lo e, tha li tu kan nia. E tha maw. Yes, yes. A chan chu hei ka awmna room hi maw ni zanah kan worship reformation team ho nen nuam khawp mai a. Hei kan hlim khawp mai a chuan i helai hmun hi kan tihna thu pawh ka sawi a ni zanah tho a. I min rawn sawm hi ka lawm tak zet a. Hei nu nu hi ka hria a, i lar hi ka hre em em a. Ani chu kan i zoom online atanga i lockdown lai atanga kan member nghet kha nia so kan thian te pawn an hre lutuk i lar hi chu khawnge awm hi ka ti khawnge awm leh hi ka ti ka ti thin a. Hei Pathian mite Pathian duhna nana chu hetah zoom ah bawk kan inhmu leh ta a. Aw min record tawh mi i voice khan effect a chhawm sa niang a fiah lutuk e khawk ang deuh hlek a lan chuan helai inchhung hi ka hawng thei ang deuh chuan khatiang vek a ngai em kan milo hrilh lawk enge khawk ang deuh hlek a lan chuan maw chu chiah chuan mai a tawp nan ngai lo maw Eh, yes, a lawmawm e. Chuan midang kha ka hre vak lo hlawm cheu a, i ngawr aw kan en ve lawk chunga. Mm, yes, Mingmawi Eni Chhangte tih te Edward te chu a hma chuan kan inhmu tawh ngei anga Sophie te ho khi maw a nih chu aw. Chuan bawih bawih tih kha ka hre ka ka en na hi laptop a ni hmel hi te deuh hlek a hriam ka rawn hmu thei chiah lo a vakin melody hi ka hre chiang em em a ni mai a a dang leh i lar a ni hian ka chiang em em a e sawmi hi aw sawmi kha hre bawk e aw hre lutuk sawmi video on lo a video on chiah kha ka sawi maw a lo awm hle mai aw chuan hun hi engtik thleng nge ka neih a rei vak lo tur a ngai lo keini dar i riat an kan tan leh dawn a i hun hi engtik thleng nge ka ka neih tih kha enga Singapore sawm pakhat thleng a theih ania Indian ka hre chiah lo a oh okay okay mm mm ole milo spotlight theih chuan min spotlight chuan i screen kha ka share duh maw ka thusawi tur kha chuan. Ah, spotlight te ka ti. Ya, mi ha mi lo co-host tir theih chuan screen sharing kha ka ti tel anga. Co-host maw? Um, le, Pathian mah kun tawngtai ang aw. Lalpa kan lawm tak zet a hei. Uh, blessing unau te nen hun kan hmang thei a. Lalpa ka van lawm em hetianga nangmah duhtu te an awm hi. A ropui hi ka ti mi tam takin nangmah an ngaihsak lo lai chein Hei lei a rem lo in Lalpa a rem lo rem lo chung chung ti hian online in rawngbawlna te i lo pe a kan lawm a ni. Keini pawh kan thawk ho thin a. Hallelujah Lalpa ka fak che ka chawi mawi che. Lalpa nangmah duhtu kan te kan hmuh hian kan lawm tak satin Lalpa zain kan sawi tur hi mal rawn sawm la nangmah nghet tlat turin min pui ang che hriatthiam theihna min pe ang che min tibuai thei ka do ta le Isua min rawn dil e. Amen. Um a lawmawm e aw i ka rawn sawi nghal mawp mawp mai nga chu Dariat ah hian keini kan tan ve leh dawn a kha pawh kha in peih phawt chuan lo lut ula i in luh in luh pawh khan hei a tir lam kha chu tawngtai te kha nia a rei deuh hlek a kan hun inang lo a Singapore hi rawn kal leh kha kan tum ran ran a mahse engtin nge ka tiang a lang thei lo ka ti dawn nge maw engtin maw khan boruak kha I tlem khan an englo deuh a. Chuan leh chiah ka sawi laia fiah lo ang deuha lo awm chuan maw ka mic fel lo leh a ri kha khawk ang deuha tia a awm thut chuan min rawn hrilh dawn nia aw sound khan aw chu chu umm aw umm a lawmawm e. E khai lal lawm awm a a va lawm ve hei in va hmel tha lawm ve aw nang deuh Krista zar heng an hmel tha hlawm a ni tawh mi hi le a ka rawn share tum chu i hei G7 tih hi ni ta enge G7 tih chu a awlsam tein kei chu hei tianga A B4 tih kha enge B4 kha inhriam le kan keini chu kan sawi ngun lutuk B4 eh han sawi lawk tu enge B4 in hriat B4 kan hriat a kan practice chuan da tur hi kan awm lo Pathian a lut thuk lo tur hi kan awm lo maw chuan i engte ka tiang ringtu nuna hei eh Ti han tluk leh ding awn ang chi kan awm dawn lo reng reng B4 chu hria la maw? Enge han sawi to le B4 kha in rawn type thei ngem? Enge B4 kha chuan in type pahin khawi atangin nge lo kal in ni tih kha a rem chuan rawn type nghal teuh aw. Eng erawh kha kha rem in ti lo em kha ka hre miah lo nia hruaitu khan lo comment vel te kha aw B4 kha enge in hriam B4 kha umm. B4 chu Tawngtai Bible chhiar fellowship sual deuh aw siam siam mi ni maw a van tha em tiang deuh khan maw hriat awl hian kan siam ta G7 kan tia chu chu i G7 ti chu G chu godly tih na ni mai nga chuta tanga lo chhuak chu ni ta ni aw khawi tanga lo chhuak nge kan tih chuan hei keiman a tul anga Ka lak khawm a, speaker te pawn hei hi a tha chumi chu tha a ni an tih pawh a ni lo va maw? Direct in amah in Bible ah a inziak a ni hei hi kan en ang aw. Bible a inziak nge nge hi chu a tha khawp mai. Petera thawn hnihna bung khat changli khi han en ta ula tah khian a fiah ka ring a. Aw khi kan chhiar zung zung ang e aw. Umm ka tih dan hi tlem thlak ngaithla thet aw. Chung zarah chuan A thutiam hlu tak leh ropui tak nasa tak te chu min pe a ni. Chuti chuan chakna avangin khawvela chhiatna la awm hi tlan chhuah san tawhin engvangin maw khawvelah hian chhiatna a awm chakna vang. E, chakna hian mihring chu min phuar tih hi hriat tak tur. Khawvel control tu chu chakna hi ni mai. Mak lutuk hmanah ka hmu chhuak tawh a, chakna hi awm lo se sual hi awm lo tluk ang. Mak tawp. Chuak chakna avangin khawvela chhiatna la awm hi tlan chhuah san tawhin min ti kei ni chu maw. Chung thutiam hlu tak leh ropui tak te avang chuan Pathian nungchang inṭawmpui ve theng a ti ta. Hei Pathian Krista nihna chu kan hre vek hetah a awm tawh tiraw. Mahse hetiang zia in copy chuan Pathian i lo ang khami sawi tur a tam mai. Pathian hian a khawngaihna min chhan dam tawh a, amah min an tir tawh a, amah kan lo ang thei ang, a mizia kan tawngpui thei ang te a sawi ta maw? I chuvang chuan hei inhrethiam am a sawi dang hi mi a hma chuan misual kan nia, midang ang tho in chakna in min phuar a, tikhan min control vel a thil hrang hrang in. Mahse tunah chuan khatiang nun kha min min chhuahsan tir tawh a, chuvang chuan engtin nge le min chhuahsan tir tawh avang keini chu. Pathian anna lamah kan an nungchang kan ṭawpui thei a ni a ti ta. Chuvang chuan tih dan tur a rawn sawi dawn ta a ni. Kan hrethiam em? Aw, tlai tak hi piangthar kan tam em? Khawvelah hian piangthar inti chu Pathian zarah kan tam a ni. Piangthar inti hi chu kan tam a ni tawh. Mahse piangthar inti ho zawng zawngah hian Pathian nungchang, Pathian mizia rawn ti lang an tam em? Tam lo ta a ni. Aw, chuvang chuan a nia maw? Pathian a rawn a introduce dan kha in hria ang a tiraw? Keini chu khawvel chakna kan chhuahsan tawh a, Pathian nungchang hei rawn ti langtu, ṭawmtu kan nih theihna turin heng hi ti rawh a rawn ti dawn a ni. Aw, sawi thui vak lo mai ang thlai kha. Mi zawng zawng hian, piangthar zawng zawng hian Pathian nungchang an ti lang miah lo ta. Mahse, kan lo tih lan theih dan tur a rawn sawi ta a ni. Aw, chuan ti hian a sawi ta. Ani chumi avang tak chuan taimak reng reng chhuahin, taimak reng reng chhuahin, aw, awm mei meiin a ti lo. Hman chang changin a ti lo. Aw, inrinna ah chuan tih tur a rawn sawi ta a ni. Umm. Ngawr aw, chuan chang sawmna hi rawn en lawk teh u screen ah khian. In hmu tiraw chang sawmna khi khi khi. Chuvangin unaute u a kohna leh a thlanna che u chu ti nghet turin taimak chhuah leh zual rawh u a ti ta. Chung chu in tih zawngin engtikah amah in tlu lovang. Chutichuan Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan rama luh theihna chu an pe ngei dawn si che u a, a ti zel a, engin maw pe dawn che u? Tuna ka rawn sawi tur a chunga a ziah ho khian. Chuvangin chung thil chu hriain thutak in hnenah awmah chuan in nghet na a, chung thil chu hriattir che u ka inpeih reng fo vang a rawn ti chho a ni maw Petera hian le en ang aw pawimawh dawn rem rem kan zir hi maw pawimawh tak a ni hi chu lo hria ula um i hei hi ni aw a hmasa ber a rawn sawi chu tuna ka rawn chhiar vek kha ni aw hei speaker ten ka duh lai lai a ka chanchin sawi pah a amaw thil dang sawi pah a tha ka tih zawng rawn rem khawm ka ni lo a Peteran thlarau thianghlimin Petera kal tlang a tia a rem khawm awm sa kha ka rawn chhiar chhuak ringawt dawn chutiang chu ni awlsam lutuk en ang aw a rawn sawi chu hmasa berah engti maw tha chhe lo lovin in awm theih nan a ti a ni khi aw chung chu in ta a ni a pun zel si chuan kan Lalpa Isua Krista hriatna kawngah hian tha chhe lo leh rah lo lovin a siam thin che u a ni aw Thlarau mi leh mi loh inthliarna hi kum tam tak i kal reng a, thil in hre chho tawlh tawlh anga, in man tawlh tawlh anga, mahse thil pakhatah chiah a innghat tih hmu mai ang. Engah nge thatchhiat leh taimak ah? Mak lutuk. Thlarau lam thatchhiat leh taimak ania ka sawi. Mak lutuk. Mahse heng G7 ka rawn ti mai a maw? Heng G7 ka zawm kan sawi ang hi i tih chuan in taima dawn a ti a ni. Chuan a dawt leh khi rah lo lovin siam ang chu a ti a ni. Kan man tiraw khi rah lo lovin rah lo lovin an ti deuh kher na chhan chu a vei ve niang Petera hian thlarau thil min ziak tura a inspire pawh khan rah lo lovin an ti kher a rah in a siam ang chu a ti lova rah lo lova tih na chhan pawh hi awmzia awm ngei ngei ang ani kohhran enkawltu nia Rah lo kha hmu hnem dawn lutuk a, a vei zawng kha chu rawn phu chhuak tel kha nih kha a chiang a ni. Kan hre em em, keini chu rawngbawlna thar nei ta ula chuan, nei ta ila chuan, hei hian a ti rah ang che u kan ti ang a. Mahse Petera chuan, rah lo lovin a siam ang che u, midang ang khian in rah lo ve lovang tihna a chiang khawp mai. Tam tak hian an rah lo asin. Aw, le, enge chung chu kan en dawn. Sawi zel ang, pathumna chu i calling ah Pathian kohna hmunah a awm theih tir dawn che a ni. Aw, a kohna leh a thlanna chu ti nghet turin taimak chhuah leh zul ru. E, khatiang tih tur pasarih a rawn sawi a, tih tur pasarih in tih chuan in calling a, hei, tih tur pasarih ti turin taimak chhuah zel ru chuan in calling in awm nan tang ru tia a chhan chu khang pasarih khan kan calling ah min awm tir a ni. Calling awmzia kan hria tiraw? Pathian hian min siam ve tawp lo, min siam chhan khawvelah hian a lo nei. Chu chu kan calling chu ni pawimawh lutuk aw. Le palina chu hei hi a van pawimawh tak em aw. Chung zawng chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang a ti. Ka pian thar tan tirak ka share hei hi ah. Ka share hmasak ber a ni ve tlat a ni he thil hi maw. I ka share i Udaipur ah Indore atangin kan zin a, chuan he thil hi ka share hmasak ve tlat a ni helai Bible chang hi maw. Sap Korean pakhat hi i Mizoram ah rawn kal a, thu hi rawn sawi a nih chu maw. Ka la hre reng. Pathian hi ka rawn thin a, mi tam tak hi an tlu zawih zawih hi ka hmu thin a, engtinge tlu lo hian ka awm thei ang aw Lalpa ka ti thin a, a ti. Chhan chu tlu hi kan hmu hnem ve nia tiraw nang leh kei hian. Mahse tah hian a lo inziak sa vek a ni. Chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lovang a ti. Pathian thu hi daw lo khawp mai tluk loh kan duh chuan chung chu tih mai tur eng chu ka rawn sawi tur hi ni aw a hma mi chiah hi a fiam leh ka sawi dan hi um chuan ti hian a la sawi bawk a chuti chuan Isua Krista kan Lalpa leh chhandamtu chatuan rama luh theihna a pe ngei ang che u rich welcome vanrama luh a awlsam dawn a ho nasa deuhin min lo welcome zual dawn te ti a ni maw hetiang step pasarih kan tih hian chuan a ngai pawimawh lutuk a tirhkoh Petera hian Ti hian a ti, E, a pawimawh lutuk hi maw? Theihtawpin hriattir che u ka inpeih fo bakah ka thih hnuah pawh, maw, ka awm loh hnuah pawh hriattir tur che u, hemi kawnga rawn hriattir che u a rawn remind tu tur che u hi ka lo dah ang, a la ti hram a ni. Kan hrethiam em? A ngai pawimawh vet vet khawp mai tiraw? Kei pawn ka hriat hriat tir tur che in ka in peih reng a maw hei a chhan chu thil hi kan hriat nawn hian min rawn chawk harh thin a nih chu maw kha kha ni ta chuan i hei kei chu ka thi dawn hnai a tihna a ni a tawngkam khi kei chu ka thi tep tawh a mahse he thil pawimawh lutuk hi midang in reminder maw midang in an rawn remind dawn che u a ti hial a nih chu aw pawimawh lutuk khalai ka fiam leh aw. Umm, pawimawh tak a ni. Hetiang G7 kan ti mai a, hetiang thil pasarih hi i aw engtin maw tih ang hmasa berah thatchhe hman lovin min siam ang a, chuan rah lo lovin piangthar tam tak hi vanram chu an kal dawn a mahse an rah lo, mahse nangni chu in ni ve dawn lo a tihna. Pathumna i calling ah i awm tlat ang hetiang i tih chuan. Palina I tlu mai mai lovang. A van tha em tiraw? Pangana, vanramah nasa deuhin an lo welcome ang che. Parukna, ka remind zel ang che u hei hi. Chuan nakinah pawh midang ka rawn remind tir ang chu a ti hial a nih chu. Aw, a ngai pawimawh vet vet asin Peter hian. Le, chu chu engte nge kan tih chuan, umm, Khi Petera thawnhnih bungkhat chang 12 hmaa a ziah ho kha a mal malin ti hian kan la thla dawn dawn a nih chu maw? Engte nge chung chu a sawi tih kan en ang aw. Hmasa berah hei hi ni. Engte maw? Hmasa berah chuan hei thutiam ropui tak min pe a. Hmasa ber chu taimak reng reng chhuahin heng pasarih hi lo ti ru chung zinga hmasa ber chu aw thatna lo telh ru inrinna a ti a fiam tlai kha aw engtin maw thatna lo telh rawh u a ti um enge awmzia chu ka tih chuan hei hi ni maw um sap tawng chuan inrinna ah chuan thatna telh ru tih sawi tur a tam lutuk a maw ngawrh khan i screen share hi kan tawp lawk a ka hming hi kan ziak tha lawk aw khawngin hei alo in i ziak chiang lo deuh hlek a kan kan ngawrh kan zawt lawk chu tunah khan ka sawi chin hi fiam aw a fiam le fiah chuan rawn sawi lawk tu thumbs up amaw engtin mawni khan tumah in rawn thumbs down em lo ang chu maw fiam aw eni te ho te bawih bawih tih te elara te suite te hming mawi te ka fiam melody fiam fiah tiraw ka sawi chin kha A deuh mai ni aw, he thil hi keipawh ka share tirin ka naute ho leh keimah hrim hrim pawh hi a pawimawh ka ti a maw he thil hi leh nang aw. Hmasa berah inrinna ah chuan thatna tel ru ti. Inrinna ah chuan a tih awmzia chu Isua lal leh chhandamtu hmuh theih loh hi i lo pawm tawh a, hremhmun tla tlak i ni tih i hria a, chuan chhandamtu awmchhun chu Isua tih i hria a maw. Chuvang chuan e Isua kan ring ka ring e ka zui e in ti ta. Ta chiah khan i next step tur i tih tur a rawn sawi chiah chu thatna tel rawh ti ta a ni. Sap chu chuan virtue chuan a dang leh ah chuan moral goodness te te maw khi khi i khi bung khat chang han a aw. Chumi avang tak chuan taimak reng reng chhuah in inrinna ah chuan thatna goodness tel ru ti. A Greek tawng chuan arete tih nia ania moral goodness tihna a ni ta. Chu chu excellence thatna. Hei a simple lutuk a he thil hi maw tha tak a ni. Rawh aw i lo piang thar ta nih chuan tunai tih tur chu thil tha tha leh tha lo i hriat ang kha tha mi zia kha rawn hmang chhuak tawp rawh tihna a ni mai. Kan hrethiam em? Aw kha kha hei dik leh dik lo i thliar thei a dik kha ti tawh rawh a tihna a ni mai nih chu. Entirnan Josepha pawh Potiphar-a nupui a tlanchhiat san tir aw. Potiphar-a nupui kha hmelchhe miah lovang, officer nupui te chu hmelchhe deuh neih bik ka ring lo. Mahse a pawt a, a pawt a pawt a, a hming pawh Potiphar-i ni mai thei tir aw. Chuvang chuan tir aw dik em? Aw, a pawt a pawt a, Potiphar-i kha tlanchhiat san ta a ni aw. Chuan Mahse engtin nge tih le? He sual lian tak hi engtia Lalpa hma ka tih thei ang a ti tawp mai a ni. Enteh, chuvanga Josepha rawn ni ta ania maw? A ropui hi a pawimawh hi ka van ti tak aww! Thiante u ka sawi lawk duh. Josepha chungchangin hre vek, eng tura koh nge Josepha chu? Hallelujah! Eng tura koh nge? Lal tura koh a ni. A nu pum chhung atangin Pathianin a nu pum pian pum chhunga awm hma atangin a lo ruat sak tawh. Chuan a naupan lai atangin a calling kha mumang hmang pawn a hrilh tawh. Mahse a calling a awm tur chuan khatiang fiahna kha kal tlang a ngai, eng fiahna te nge? In hria em? Ka hrilh ang chu tunah hian calling ropui tak nei kan nei kan ni. Nangni heta lo kal te pawh in ni. Pathianin thil ropui tak tak ti tur min ko. Ka hrilh ang chu aw. Ka hre ngai lo. Mahse kan vai hian maw mi mei mei turin Pathianin min lo siam lo. Hallelujah! In hre tiam em? E ka phur tlat a chhan chunga tinge hei blessing group a lo lut chin tawh hi chu mi mei mei lo in ni tih ka hria a peih awm lo ve mihring zawng chuan maw in a awm a phone khawih mei mei IG filter hma lam a likers lo zawng ve mei mei hi chak awm alawm tiraw mahse chutiang ni lova hetianga i rawn ti peih tawh hi mi mei mei ni lo tih ka hre tawh Hei hi nangmahni fak derna cheu ni lo, Pathian duhin rawn lut. Chuvang chu ka sawi dawn i, Calling ropui in neihna zia pawh i rawn lang a maw? Hallelujah! Amen. Mahse enteh, Josepha pawh calling ropui a nei, midang pawn an nei, mi tam takin an nei. Mahse ngatinge Pathianin anmahni tana a ruat hi an thlen loh thin? In hrethiam em? He G7 tuna ka sawi, an rinna ah khan eng nge tawlh telh inthlah dan an telh thin in hrethiam em an rinna engkim thiang zauna aw chu a pawi lo pawi lo pawi lo an ti zel a kha kha chi lo ania hei fiamthuin kan sawi thin a mi thenkhat chu engkim ti thei pathian anna tha lo deuh an nei a kan ti thin enge pathian an anna engkim ti thei enge awmzia hallelujah ti thei biak inah a tukah zu in leh thei a tukah zamo film en leh thei meizial zu leh thei mi rel leh thei thawhlawm theuh leh thei em thei khatiang fiamthu ni kha mahse khatiang ang chi kha chu a chi lo aw in hrethiam em kan pian thar chuan i hria pathian i pathian eng mi dik ani khatiang zia hman chhuak a i ti tur ani tam zawk hi Singapore ah nge khawnge kan awm hei kut hnathawk in min awm tiraw khata chiah khan e a rawn lang dawn in hrethiam em aw i pu te lakah i dawh thei em i vin em an pawisa te i tik zeuh zeuh em aw dollar te kha i tik zeuh zeuh em chumi ti em a heta local ho chu ni lo tih ka hria maw mahse a mak zia chu ka hrilh ang chu aw kan sawi lawk ang niminah Presbyterian ah chuan I Sunday School a kan zir pakhat chu chanchin tha hril dan an rawn tih kohhran mawhphurhna chu chanchin tha hril an tia chung zinga rawn sawi pakhat chu maw kei pawh zirtirtu ka nia a nun uluk tih hi an rawn sawi a ni nun uluk ngawrh han type lawk teh u nun uluk tih kha han type lawk teh u ka in rawn hriat nan nun uluk han ti lawk teh u nun uluk sawina hei Ṭi e aw chuan a dang leh rawn type leh teh u khawngaih in chhiatah khan ṭi dek han ti lawk teh u le aw ka lawm nun uluk leh ṭi dek ṭi dek ti tel teh u please in ṭi dek um yes ka lawm e e khi a thluk na dik nen a hnuai ṭi awm nen in rawn hmang thlap van mawi em ṭi dek. An ro ka hrilh ang chu aw. Ṭih dek a hetianga awm hi rawngbawl dan chi khat a ni zia an rawn sawi nih chu maw. Chuan tah chuan ka sawi pah chuan example pakhat ka pe tel ta. Hmana kan discipleship school pakhata kan teacher chuan ti hian a sawi a, chu nu chu englo hi a maw umm i englo uh, Kristian an ni vek lo ta phai ram chu. A pasal khan ringtute inpawl hona tawngtaina hmuna kal kha a phal tlat lo a nih chu. Mahse Pathian kohna nasa si, Pathian a duh si, a kal lui zel a, tihian a ti ta a pasal chuan, I kal leh chuan thirlingin ka hrem ang che, thirlingin ka dep ang che. Mahse kha kha nu kha a kal lo thei lo. Chuan tawngtai inkhawmah chuan a kal ta ziah tho va, a tih dan thin chu maw a hnung hi a kawr hi phel sak a, thirlingin a hnung hi a dep chiah a ni pasal chuan. Hei sakawr hi an chhinchhiah nan ABC tih vel an hming hei a neitute brand hi hriam branding an tih hi hriang a, an vunah hian tian an zut tikang a tiraw a rawn ser ta A ang ten C ang ten cross ang ten kha khan chhinchhiah na nia. A pasal chuan a lo brand thin a nupui chu maw. a ti duh dah lutuk. Chuan mahse Krista avangin ṭi dek chungin a awm tlat a, a pasalte pawh a chhang pawng pawng miah lovang. Tihian a ti zel a, a kal zel a prayer meeting ah chuan. Chuan vawikhat chu a pasal kha a lo haw khan prayer meeting atanga a lo haw kha a pasal khan khawi dawh leh rawh a tia tian chu nu chuan a dah a dar chu dawh leh mai a thu awih takin a dawh leh tur thir thir linga hetia rawn ti tur chiah kha a dawh char char kha na tuar tur khan a nghak tawp. Mahse khatia a nghah lai khan maw rei ta lutuk a en chuan a pasal an hawi khan a lo thal tawp. A tap zawih zawih a pasal kha. Ngati nge a pa a tia a rawn sawi chu pui asin a pasal sawi chu maw khatia ka rawn ti tur che kha mi pakhat nang leh kei inkarah mi pakhat samsei nei hi a rawn ding a Hallelujah. Amah zawk hian a hnung hi ti hian a rawn hawng a. A rawn dawh a hnung hi. A hnungah khan a hmaah a lo brand tawhna zawng zawng hriam a nupui a lo tihna a lo chhinchhiahna zawng zawng kha a lo chuang vek a nih chu. Hallelujah. Kan hre thiam em? Lal Isua khan a lo tawrh sak. Mahse ropui ka tih chak chu maw hei hi. Enang aw. Ropui ka ti lutuk chu hei hi ni. Kha nu kha khan a pasal a hnial zawt zawt miah lo. Mahse ṭi dekin Krista nungchang ang zia a hman chhuahna a zarah hetiang hian nung rawh u titu Krista chuan a rawn dinpui. Hallelujah! Kan hrethiam em? Aw, chu chu lawm ka sawi tum. Zan ina kan zir hi maw? Kan zir reng reng i Lalpan ti rawh u min ti hi kan tih chuan enge awmzia, enge awmzia, enge awmzia kan tia. Ti rawh u ti tu zawk kha a lo lawm a, amah zawkin hna rawn thawk thei thin. Hallelujah! Kan hrethiam em? Chu zawk chu ni maw? Hemi i vawr chuan hemi hi tlang a tia. A a tlak dan ka hriat thiam phawt loh chuan ti kha ngai lo a hretu khan tian a sawi mai ni tiang deuh khan hetiang ang G7 inzawm chuan nichina ka sawi point ang kha a lo thleng ang tih chuan a thleng mai dawn kha lo ni hallelujah lalpa fakin awm rawh se aw kan man tiraw le a thui lutuk lo nan pahnihna Chu engmaw kan tel ang hma thatna a re te thatna kha lo tel tawp ang chu hmasa berah pahnihna en ang aw. Pahnihna ah chuan pawimawh lutuk thihna leh nunna inkar hial thim leh eng thliartu hial chu hriatna knowledge hi a ni. Aw han khawi kei chu responsive ka duh a chuangin englo te kha han type teh u knowledge han ti teh u hriatna hriatna tih kha khawngaih in rawn type teh u le hriatna tih hi chat ah khan kei chu khatinga tih deuh kher kha ka ka rawn phut deuh thin aw hriatna tih in type teh u in kan kan hriat thiam nan um enge le ah aw a fiah tawh aw hriatna tih kha um aw lawk aw hei ka phone atang ka rawn en in type hi ka phone atang ka en duh a chuvang mai mai aw a englo in buam khi khi hriatna aw hriatna chu enge Yes, hriatna chu enge? Sap uh, Greek tawng chuan gnosis an tia maw? G O N O S I S gnosis gnosin ti ni a gnosis ti pawh i rawn chhuahna tia gnostic ho. I kalsualna te pawh kha hriatna tih nan emaw thil knowledge kha mi kha ni ta. Chu chu enge kan hriat ang a pawimawh Pathian hriatna dik a pahnihna ah Pathian chungchang Pathian lampang hriatna a thu leh a thlarau hriatna hun a tlem vangin sawi tur a van tam em hemi chungchang hi hriatna pawimawh zia kan hrilh ang che u aw han en teh u in ram kha eng ram nge nih tlangpui sawmi hrasel phei kha chu muslim ram anin ka hria tiraw Singapore pawh muslim an tam tho buddhist ho pawh heng ho zawng zawng tang khan Lal Isua thisen hi Lal Isua thisen hi a luang vek a, a chhandam vek tawh ni an vaiin. A chhandam vek cross a chhandam vek tawh ngaihdamna pawh ready made in ti hian a dah sa an tan. Mahse vanram an kal dawn em? Kal dawn lo reng reng. Ngati nge Isua hian cross ah an sual zawng zawng a lo ngaidam a, an chawhpawlhna zawng zawng a ngaihdam sak a, ngaihdamna cross ah ti hian mi zawng zawng a rualin wholesale in ti hian min pe tawh e a ni maw tia lo chan mai tur tih an hriat loh vang chauhin a pen ta rawh. An hriat loh vangin Isua an ring lo ta, an rin loh chuan vanram an kal dawn lo. Chu chu nia maw e khai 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 hei hi lawm ka sawi duh chu hriat leh hriat loh inkar hi ringtu nunah chuan engkim deuh thaw a ni a van pawimawh em chuan chu chu keini zofa ten kan lo hrethiam ta kan piang thar ta chuan a dang leh en ang aw sangni pakhatah ka inhlan a kup thla khat hnuah i fellowship ah ka va kal a chuan chu nu chuan thlarau thilin baptisma i duh em min lo tia ka hre ngai lo hriat ngai lo chuan dawng ngaihna awm lo chuan chu nu chuan e thlarau thilin dil a engtin te mawn hian a sawi a ka hre seng tawh lo tawng hriat lo te i dawng anga te min tia mi hrang hrang thil hrang hrang chuan ka lu chungah kut a nghat a thlarau baptisma ka dawng a tawng hriat lo te ka dawng ta ni keimah si hei UPC kohhran amaw hei ange mihlim pi khel ziki nu thiangi te Pi Zaman Thangi ka ni lo ni keimah hi maw. Hei mahse Thlarau Baptisma ka dawng a tawng hriat lo te ka dawng a chhan in hria em? Ka hriat ngai lo khan nu pakhat in min hrilh a, ka min hrilh khan ka ring a, hei min tawngtai sak khan ka dawng ta. Chuan tam tak hian pianthar hnuah Thlarau Thianghlim khan a nun a awm tih te in hre lo. A van tam sawi tawh. Chuan tam takin damna a awm tih in hre lo. Taksa damna te hi Kraws a Lal Isua'n a lo thawhchhuah sak tawh che asin. Hei hi cross ah a ti sak che. Aw ka na lutuk Lalpa hian min ti dam duh se aw i ti lai khan a ti dam duh che. Ka fapa ka ti dam duh che ka fanu rinna in la ta che min ti zawk. In chuti em em hriat leh hriat loh hi maw vanram leh hremhmun inkar tawp thei a nia. Pui tak asin aw. Kan man em le ka sawi hi hriat ngei ngei tur Pathian thu tak hi maw. Hallelujah. Chu chu lawm Bible hi zir ngei ngei tur Bible hi bih chian ngei ngei tur chuan i hei a hria ho hi zawh tur tiang teaching te hi neih ngei ngei tur pawimawh tak ani pawimawh tak aw hriatna ti ru le hriatna aw ka lawm e a dawt leh chu hmasa berah i lo tha ve tawp ta chumi zawhah i thil kha in hre chho tak tak ta ni chuan e self control hi a pathumna ah bel a ngai ta. Self control chu insumna tiin an let a, i Mizo tawng chuan mahse an leh dan hi a famkim lo ka tia, mahni inthununna tihna a ni aw. Self control chu chu mahni inthununna chu eng nge? Enkrateia tiin a ni ta, mahni inthununna tih chu. Chu chu hei inthununna chu a awlsam ber zawng chuan kan tih peih loh tih luih theihna, kan tih chak huam huam tih Kan tan a tha si lo tih loh luih theihna ang chi. Hre em em, tawngtai te hi a peih awm lo lawm, Bible chhiar te a peih awm lo lawm, kan thu zir apply hi peih awm lo alawm. Mahse maw, e khai khai, kan thu zir hi a peih awm lo apply chuan mahse mahni inthunun thei chuan a ti dawn. Ai a ti zel dawn, kan hre em em, Bible pawh a chhiar peih dawn, Pathian worship te pawh a ti peih dawn, Ente heng vel mei mei hi nia maw ringtu nun chu mei mei han ti mai la hetiang kar lek khi lo ni rau leh rau loh chu maw ka pei lo lutuk mahse maw ka tawngtai ang hallelujah ka pei lo lutuk bible ka chhiar ang ka pei lo lutuk hemi blessing group a ka mawhphurhna ka hlen ang thawhlawm ka ui lutuk thawhlawm ka thawh ang hei self control na vangin tih hi ni ka ri lang chu aw thlarau in min rawn pam a kan tih hi chu a tam lo kan hrethiam em le a rei hnu chuan mahni in discipline na hmang tawp a kal angai chutiang ringawt chu ava sa khaw avan. Rau lo i mahni insumna ringawt a ringtu nun han kal chu i ti ni mai thei. Mahse a sawi tlat alawm mahni insumna. I phur chang ringawt a kal i tum chuan i kal thui dawn lo min awih rawh. Kum 24 ka nihna a ni tawh keimah hi maw ka hmu nem tawh Pathian zarah Hallelujah. Hei kum 24 ti mai la i ka tisa kum ka taksa kum ni lo. Aw thlarau kum chuvang chuan mi hi kan lo hmu hnem ve tawh a ni tiraw. Aw melody ten lo nui 24 ka ti kha chuan aw en ka hrilh ang chu kum 24 deuh thawk ka lo zui tawh Lal Isua hi ur chang chauh leh a lan chang chauh a kal hi engtiang emaw min hriam mana kan tih tir kan tih tir atanga a rem hunah ka lo kal ang a phur hunah ka lo kal ang tih ang chi zia chu engtiang awm min hriam tunah hian an awm tawh lo a mak lutuk a theih loh discipline hmangin mahni inthunun hmanga kal tawp angai hre rawh aw i tisa hian chatuanin Pathian a chak dawn ngai lo hemi ka hei hi ka hria ka hria pawh hi ka hlawk em em kan tisa hian Pathian hi a kalh char char Pathian hi a duh dawn ngai lo a, tawngtai pawh peih ngai dawn lo a, Bible chhiar pawh peih ngai dawn lo va, fellowship te ang hi a peih ngai dawn lo, thil tha tih aiin ti lo a awl zawk ka tih kha. Hei he group ah hian ka la sawi loh vangin ka thil sawi ngun deuh kan sawi anga, ringtu chu thlawh theihna ang kan ni ka tih kha maw, thlawh theihna ang. Thlawh theihna pawh hi dik tak chuan thlawh aiin tlak a awl zawk. Tian dah tawp la van boruak a tla nghal a ni mai. Ngati nge law of gravity lei hipna dan ti tawpa awm chuan a tla ni mai. Mahse tla tura siam a ni em ni lo. Dollar mak ta duai tel an seng a i thlawhna changkang siam turin e kan thil siam saw a van mawi tak saw mak ta duai tel a kan siam saw a van tla mawi em em an ti ngai lo re re thlawk tura siam a ni. Tiraw lei hipna dan kal a thlawk tura siam a ni. A thlawh chiah khan a ropuina a ni. Helai tanga Calcutta hi pawh hi minute 45 an thleng ang. Mahse scooty, scooter vel chuan kal ila chuan thla khat a ngai mai thei tawh. Khatiang vel kha a ni. Chu tak chu nia thlawh theihna ropui chu a thlawhna a ni. Lei hipna danin kalh zawnga thlawhna kha a ni. Nang leh kei pawh hi kan ropuina chu tisa naturally hetianga kan awm tawpna kalh zawnga kan kal zel hi ni. In hrethiam em? Awm tawp la i tawngtai peih lo, awm tawp la Bible i chhiar peih lo, awm tawp la i ler nghal. Kan inhmu chhuak em te kha ti. Awm tawp ila chaw i heh nghal, awm tawp ila maw i phun nghal ka hrilh ang che. Ti tawp hian ler tur hian inzirtir ngai reng reng lo, dawt sawi turin ka ti tak tak mah. Ani hmasial tur hi inzirtir hi ngai lo reng reng, kan tisa zia in a ken tel a ni. Awm tawp la. Chu chu nia maw? Rau tur chuan self control i tisa peih lohna kha i hmuh thiam a, i do zel a ngai. Chumi tur chuan self control a ngai a ni. Kan hrethiam tawh aw? Pawimawh lutuk kha ka. Chuan self control hi engtin nge i tih ang? I nei tawh a ni tih hria la, chuan i Pathian kha i lo dawr zel dawn e aw. Aw, entir nan ice cream pathum ei ching khan pakhat chauh ten ei ta ula maw? An ei ching hrim hrim khan a tul lo lutuk he tian tiin an ei lo vel ta ula. Chutiang chu ni self control thil reng reng hi kan tih than chu a lo chak kan lo nghet. Chuvang chuan self control hmang thang thil te reuh te te ah in ina fridge kha In ina fridge kha tih ruai ching bawlhhlawh bawm a in hman i ching aw a awm zawng zawng dal te leh aw a chhung a awm zawng zawng dal te alu te khatiang sausage te kha lo lak luh vek a lo ei vek i ching a mahse self control nei chuan khang kha i ti lo ang hallelujah kan hrethiam em chu chu ni aw zanin kan zir hi a fiam leh aw ka sawi hi fiah tiraw pawimawh lutuk pawimawh lutuk aw le palina e kai kai ente ka hrilang chu aw hei hetiang hi lo ni kher su a lem khian en lawk tu thil zawng zawng hi tih tur a ni lo e an ti ti thei vang a ti kher kha tul lo aw Singapore kan rawn kal ve tum khan awm zia kha ti rawh. Lal Melody te ho vai khat chiah rawn tel nangin maw midang ho Melody le to thian nu kha kan thei thar tei te tunge kha mi hrang hrang thei aw zan thum lek Singapore ah hun kan hmang a nuam lutuk chuan kan hman ni tawpah i chaw min eipui kawl dawrah hruaitu ten a nuam thin a ni. Chawhmeh dawr chaw dawr ai kal hian i duh chuan plate sarih i ei thei. Ice cream pasarih ei thei duh chuan mahse kan ei theih vanga tih ei kher kha hi a tul na tiraw in ti ve em? Tak tak ina khipa thlalak hian te mawl zia hian en tu. A then chu in hmu chhuak lo te ka ti ani lo. Ai enge ti tul na tak takin a then chuan ka in hmu chhuak lo a ka thian pa ka hmu chhuak a te in lo ti mai thei ni. Aw a eng pawh ni se thil zawng zawng hi tih a tul lo he khawvel ah hian maw le ka rawn sawi tum chu enge self control mahni in thunun na lo en ru aw he self discipline nei chu chuan khawvel hi a kut ah a nei an ti. Khawvel mite nei lo in hria em? Khawvel mite chu an chak ang angin an nung tawp a maw? An duh tun tut tawp a. A mawi e mawi lo ve, awm e awm lo ve an ngaihtuah lo. An duh duh an cham a, an duh duh an sawi a chu tawp chu a ni. Umm. Mahse nang leh kei kan danna chu tih awm leh awm loh, tha leh tha loh, peih awm loh pawh tih luihna, chak awm deuh tha lo pawh tih loh theihna min pe tawh kan thlarau vah hian chu tak chu hmang chhuak rawh a ti ta che ni chu maw. Hallelujah. Hemi zoom zawh te hian maw Phone kha khawih mai mai in mi kha vo bawl vel mai mai lo ta la, insumna hmang ta la, kan hre teh em em. Khang te kha maw pawimawh a nia teng teng a, insumna leh a dawt leh hi en ang aw. I self control dawt leh chu enge amah hian a rawn sawi fel nghal vek. Self control vawiinah in hmang ang, ka sawi zo chiang a self control hman chu a awl ngaihthlak zawh chiah chuan. Mahse hei hi ni lo en ru aw, hei hi. A dawt leh chiah chu perseverance chhelna nawr tlangna enge chhelna chu awlsam deuh chu maw self control mahni in thun ngawrh ngawrh ka sawi hi in hrethiam em aw aw chhelna ti lawk ang chhelna nawr tlangna khi hai pawm maw nen tih hi ni ta nawr tlang theihna beidawng lo a tih zelna avan pawimawh tak lo en ru aw Self control hi vawiinah i hmang ta entir nan he thil hi thil tha lo ei ka tum ta in ka tum ta zu maw ka in ta ni ngawrh vawiin chu kan in lo teh ang tiin ai i ti thei ta sermon sermon i ngaihthlak a i insumna hi thlarau rah tih i hre ta i ti lo ta ni kha kha self control a ni mahse a dawt leh chiah perseverance tuna kan zir in chhelna chu maw en rawh ai Ka in lovang i ti ta. Mahse kar leh ah chuan pawi lo tlem te midang pawn an ti chuang lo i tia i va ti leh zeuh ta a ni. Khami vawiina i insum theihna i tih tlang tlang char char khan maw khang kha chhelna an tih chu an ni mai. In hrethiam em? Hei vawiinah hian tih tur i hre lutuk. Tih tur hi chu kan hria khami ni kha chuan kan ti mahse lo chhunzawm zel lai hria em? Lo chhunzawm zel a kha kha chhelna i perseverance chu a ni. U fiam le aw. Mi tam tak tlak cham a ni. Sermon ngaihthlak lai chuan an chhel tawp a, an insum tawp. Mahse nakinah a ti tlang dawn em? Va tih tlang zelna ang zia kha ni mai. I lo piak, i tawngtai char char. Daniel-a pawh nangni nen hian in in ang ka tia hnathawk buai lutuk pu te rawngbâwl ve tho a nia maw? Daniela kha mahse tet lai tangin nitin vawi thum tawngtai char char an tleirawl deuh anga tleirawl sual te pawh chak mai thei ang rawh ka ti lutuk e ka tawngtai hnem tawh e hei chu balance deuh ang awm deuh ang tih pawh chak ve mai thei mahse a ti tlang char char ni khatah vawi thum hallelujah Ni khatah vawi thum tawngtai bakah a insum zel, thil tha lo chu khawih duh lo, an ti zel an ti zel a, kum 70 80 kum zat chiah ka hre lo, kum 60 70 80 vel an nian upa chiah mai chuan sakei bak nei pu khan paih pawn ang kha chip chat mai ni. Min hrethiam em? Aw, mi thenkhat chu maw crusade lai chuan speaker ten min hrilh lai chuan tawngtai sun fianrial tawngtai hman chu a awlsam alawm. Mahse speaker ten kal chiah kan fianrial tawngtai leh Bible chianna kal ve daih. Aw, chuvang chuan hemi nawr tlang theihna hi hlawhtling zia tih kan hre dawn nia. Nawr tlang zia perseverance chhelna tih hi maw. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Kan man tiraw? Lo nawr tlang zel rawh u. E blessing ministry pawh i ka hrilh ang che u aw. He zoom hi vawi khat ah vawi khat mai tawp lo tawp rawh u. Tawp aw. Tawp reng reng chu duh leh pung anga chawlh zeuh chang retreat chang chu awm mai thei in lo nei ni pawn a nen pawn a timing chu inthlak a ni mai thei. Nawr tlang hi hlawhtlinna chahbi a ni. Van ropui em Lalpa fakin rawh se. Chu in in man em ka sawi dan chu. In tha phawt. Chuan dik leh dik lo in thliar vel phawt thil tha. Chuan dik leh dik lo thliar hrim hrim ah chuan thil thenkhat kha lo pawi lo tih hmu chhuak. Hei biakina han jeans nena kal te kha lo pawi lo maw? Hei sam sei te sam colour te pawh kha lo pawi em em lo. Bible tangin hmu chhuak. Ah inchei tual tial ruai tur chu min ti chuang lo a. Hei thil pawi lo in hmu chhuak. Khang kha chuvang chuan knowledge nei ngai. Chumi zawhah i knowledge kha apply turin self control, self discipline nei ngai. Chuan i self discipline kha i hman zel nan perseverance chhel zel a ngai tawngtai Bible chhiar turin. Umm. Aw, zanin kan thu ngaihthlak chu a sang reuh hle mai ka phak lo tep. A ni maw? A va pawimawh ve aw hei chu. Mahni ka naute mi thenkhatin a simple leh lutuk an tia. Aw a pawi lo. Awng rawh ka rawn sawi zel mai ang aw. A ai mawlin kan sawi a ai simple in kan sawi nge. Umm. A dawt leh Pathian ngaihsakna sawi rual ang Pathian ngaihsakna an ti teuh leh inawm hmunah khan in hmui phun ka hmu thei nia Pathian ngaihsakna aw bawi bawi te lawm khawp mai Pathian ngaihsakna suite han ti lang te Pathian ngaihsakna maw um um ti nge ka sawi ngo ngawr aw kan zawt teng chu midang ho kha ka thu sawi hi hrethiam em Um ka thusawi hi hrethiam em aw in chat ah chat ah ka hmu tlat duh tlat hrethiam maw sawmi hra sel chuan a hrethiam phawt mai a a dang khan in hrethiam em chuan chu sui te in hriathiam har rawn ti sia chuvangin ka zawt duh tlat kha thil kha hrethiam hrethiam vak lo in an rawn sawi ta u hrethiam vak lo in. Um hrethiam vak lo kan awm em um eng pawh ni se sawi zel ang aw le khati khan chumi zawh a i tel tur i chher chhuan tur chu Pathian ngaihsakna a ni engtin maw godliness Pathian ngaihsakna tih an leh hi a fiah ka la ti vak chuang lo a hei thil godly leh godly a awm lo a awm en chu chu Usebeia entir nan sawi tur van tam tak Lal Isua anna ang a ni mai. Godliness tih hi Usebeia chu chu engtia kan sawi ang aw. Hei thil godly leh godly lo awm tiraw. Entir nan tumah ka sawi seh lo ania. A chhan chu keini pawh incheina uar chi ka ni thin a. Singapore ah te entir nan Hei min lo hrethiam ruah i dan ka rawn thar ka rawn siam miah lo ania. Mahse entirna in inkhawmna in nangmah kha ringtuin e inchei chhuai ta hnute lang lek lek chhing lutuk i lo feng ta tattoo zawng zawng nen khan kha kha a sual ber e kan ti chuang lo a inkhawm lo ai chuan mahse i inchei dan hrim hrim kha a godly vak lo ani. In hrethiam em? En chiah ula hei chhing lutuk kap lang lek lek maw chuan i enge niang hei hnute lang lek lek ang vela i awm khan hei lal Isua kha a chawi mawi chiam lo ani in hre em em tak tak ania i a chawi mawi chiam lo chuan Evi leh Adama an harh hnu pawh khan khuh tura tih kha i rawn tih lang leh lek lek kha khuh turin hnim kha pe ania tiraw i rawn tih lang leh lek lek chuan i a tha vak lo in in mil chiah lo tihna deuh a ni tiraw chu kan sawi tum zawk a chu incheina chauh ka sawi tawngkam ah te godly hei Pathian mi chuan i a godly man swears to his own hurt ka ti ang a tih chuan a ti a ti thlap kha ti ang chi kha maw hei godly in hriam thil aw thil Pathian mi zia Pathian anna kha tiang zia kha maw le chutiang chu in nunah in lo tel dawn nia entir nan love song ngaihthlak hi sual a ni em ni lem lova i chutiangin mahse i thlarau a chawm lo ta mahse in hrethiam em hei heavy metal ngaithla chumi ngaithla a arau thiam lo ani maw tiang godliness in hrethiam em pathian ang lo lampang lutuk a chet kha thil tha ni lova pathian vang hrim hrima thil in tih loh te hei keipawh dik tak chuan ve tlat mai ka pian thar tirh a ka conscience a min rawn khawihna hmasa ber chu ka inchei dan kha ni ve tlat mai maw. Inchei hi uar deuh ania ka nih. Ka sam te ka ti sen a, beng ka be maw ten hetlai pawh hi ka ka be ni saw helai hi hria an uar vak lo tlai kha mahse kei chu an uar hma advance chi kha nen inneihna ka kal phei chu pui tawp. Space suit hi ka ha ni lo chu ka tial ka tle lutuk hi maw. Khatiang vel kha kan incheina ka uar ka pian thar tan tirin ka thi awrh chhuai te kha rawn hnawk ta tlat mai ni chu maw. Hei thi pathum ka awrh thin ni chu. Chuan hei tiang tiang ngun beh te hi a ngun a tam mai zungbun zawng zawng nen incheina ringawt kha khawvel emaw tih mai tur. Ka inchei dang hei a rau tlat lo ni chu in hre em em incheina bik ah chuan film tha lo kan en thin tiang te kha a rau lo sawi tur van tam tak tunah hian AI a rawn chhuak anga maw AI rawn chhuak anga idea ka pe duh lo chu mahse sawi lo mai ang AI ah hian video mak deuh deuh a siam thei ni chu tiang te kha han ngaihtuah ta la Pathian mi ti atan tha a awm em? I hrethiam em? Ka website en tur hi Pathian mi ti tan Josepha pawh nga ti nge a that em em avan fu tak tlai hi Josepha pawh kha Potiphar a nupui in a pawt a pawt a tiraw kha nu kha it awm ve viau mai thei chheku fir fer chu a neih bik ka ring lo Potiphar a khan maw mahse a chhan chu kha nu kha a hmel tha ve viau mai thei mahse engtinge tih kha Andrew a godly zia lo Andrew Andrew Potifara nupui kha ngati nge sual a tlukpui duh loh chhan Josepha khan chhan tam tak chu awm a maw? Number one chu Pathian a ṭih vang sual a nih vang a ni ta chiang sa a. Mahse a ṭawngkam khan ngaihtuah teh. A ṭawngkam kha i ngaihtuah em? Tian a ti ta a ni. Kha sal angin an hralh a Potifara nupuiin a lo lei Potifara'n a lei ta tiraw. Chuan a rinawm lutuk a Pathianin a duhsak lutuk a khatah pawh khan hotu ber angin a awm a nih kha maw hotu ber angin a awm ta chuan chu chu ngawr aw ka hei ka tawng thui tui lutuk kan zoom hun tep minute nga chiah ka nei tawh tih ka hre chu chuan Potiphar a nupui khan a thlem ta pawt a pawt a mutpui turin a sawm tawp chiang ve khawp mai kha nu kha a peh hel lo a goal a chiang min mutpui rawh ti tawp kha nu khan mahse a sawi dan chuan en rawh aw he inchhungah hian Ka pu hian Potiphara'n engkim ka kutah engkim min dah min pe a, hei a sawi awmzia chu min ring lutuk a, nangmah tih loh a nupui, nang tih loh hi chu engkim min pe tawh a, chuvang chuan e a ri lutuk, he sual lian tak hi engtinge Pathian hmaah ka tih thei ang a ti a ni. Enge sawi awmzia tah khan khatianga uirena sual a tluk kha sual a nih mai bakah maw? Aw, uirel sual tluk a sual a ni mai bakah miin an ring lutuk lo phatsan kha a Pathian mi tih chi lo a ni. Hallelujah! In hrethiam em? Ka sawi dan chu aw, an ring lutuk a maw? A kutah a dah vek. Pathianin a duhsak vang a nia an ring lutuk a. Aw, khatiang a ring lutuk advantage dik lo taka lo lak vel kha hei sual e sual lo e lam ni lo, a godly a Pathian zia tawh lo. Hallelujah! Ka lai ka fiam ka sawi dan hi aw tiangah te te hian ringtute chu kan danglam hetiang te te ah hian i enge i then san leh san lohna lang tlat thin. Hallelujah! Fiah te rawh kha vang reng kha alawm aw mi hmeichhia mipatna ngawr ngawr a focus lo Josepha khan maw an ring lutuk Hallelujah! A rinawm lutuk chuan a sawi hrim hrim an en teh a Pathian mi zia chu engtin nge Lalpa hmaah hei ka tih thei ang? Potiphar a nupui khawnge Lalpa chu tuman awm hleinem ka pasal pawh awm lo chu tiang kha tiang a ti thei aw tuman min hmu hleinem ka rawh Pathian mi hmu lo chu min mi hmu lo Melody te mi hmu lo Elara te mi a ni lo Pathian hma engtia ka tih thei ang Hallelujah! Ropui ka ti lutuk he thil hi maw a fiam aw ka sawi hi aw chu chu ni chu aw Um kha kha ni ta chuan a dang en zel ang kan zo tep helam pang chu a tawp pahnihna hi lo en ru aw a tawp pahnihna chu hei hi ni lo unau in hmangaihna dik leh ta chiah mai unau in hmangaihna aw unau in hmangaihna hi i tel leh chiah ngai hallelujah Oi, sawi tur tam lutuk. Unau inhmangaihna chu Philios an tia maw, Philadelphian an tia. Hemi tel lo hian i a awm thei lo. Unau in unau chu tunge hmasa berah ringtute an nia. Chuan keimahni hrim hrim a fiam aw. Unau inhmangaihna chu i ringtupui engtin nge hmangaih turin min tih mahni kan inhmangaih angin nangmah i induhsak em? Duhsak. I unaute pawh duhsak la tiraw? sawi tur a tam lutuk. A dang leh chu enteh, unau inhmangaihna chu Kristian leh Kristian inkar a nia, practice tur a min duh. Mahse en ru le, Philios tih khi unau inhmangaihna. Mahse tawp ber hi maw? Anih chu Kristian chauh kan inhmangaih dawn mi kan unaute chauh a tawp ber hi a rawn sawi chiah. Chumi a zawh chuan agape iman le agape chu Pathian hmangaihna tih ang kha ni ta. Pathian hmangaihna chu nge agape avan pawimawh tak hei agapen tihna ni ta khi khi agape atang rawn chhuak ni ta maw. He sui tur tam lutuk agape chu Pathianin phut let Keini kan inhmangaihna chan chu a fel vang, a hmelthat vang, a hausak vang, chumi vang tiin kan inngaizawng ta. A ka unau nih vang, blessing ministry a tel vang inhmangaih bik a awl ta. Mahse Pathian hmangaihna chu vang leh chhan a awm lo. Keimah hi hmangaihna ka nih vangin ka hmangaih vek tawp che u tihna a ni. Entirnan, khimi light khian min chhun ta. Min chhunna chhan chu chhun ka nuam vang ni lovin maw? Helai chu en ang, Dennis a en ang, Sopa saw en lovang a flow lo em mai a ti lo. Amah khi eng a nih vangin a zawn a mi zawng zawng a en vek. Tiang chiah khan Pathian in min hmangaihna san chu nang leh kei hi hmangaihna kan nih vang a ni. Nang leh kei engmaw kan nih? Hmangaihna. In hre em em? Hmangaihna kan nih vang a ni ta. Chuvang chuan hemi agape pawh hi phut let nei lo Pathian hian min rawn hmuh hian min hmangaih tawp. Kan hmel that vang, kan fel vang, a thu kan awih vang, kan inkhawm vang pawh ni lo, amah zawk hi hmangaihna a nih vangin min rawn hmangaih. Chutiang chu ni agape chu. Awmzia chu kan unaute chauh lo pawh va hmangaih tur tihna a ni chu aw. Min lo hrethiam ula hun ka nei tawh lo va maw? Nangni plan pawn tlai tawh lutuk a chu chu hei hi hemi pasarih hi aw. Chuan engtinge hmangaihna i apply ang? I apply dan tur chu hmasa berah chuan i kha hmangaih Pathian i chhungah awm tawh tih hria la hmangaihna thlarau chu maw chu chu a bulah awm nasa la hmangaihna Pathian bulah nangmah kal tlangin a luang chhuak anga chuan en ru aw Korinthon khat bung 13 hi i lo practice top dawn nia Korinthon khat bung 13 chang li hmangaihna in a dawh thei a dawh theihna lo hmang rawh ngil e nei bawk thin lo ngil nei la in chutia em a it sik lova mi an thlen sang leh nang ai hlawh sang vang khan pawh thlak tumin it sik lova hmangaihna in fak lova hemi in fak ringawt hi i hmangaih lo tihna ni lova mahse i infak a midang an tluk khan midang an lo nat phah eh sawmi te chu a nei tha hle mai engmah kan nei ve si lo ti zawng rilui tih dan khan hmangaihna kawng i zawh lo a uang lova uang tih fiam thu ni lovin in sawi thei tihna nia enteh car thar ka nei sin i ti vel a maw mah i unau pa na tlawk tlawk a chhan chu a nei ve zo si lo khang te kha ngaihtuah a ngai a che mawi lo lova maw eng rawh Engtia ka sawi ang? LR car min lei rawh chu chu ka in awk hlum dawn a ti ta ni. LR a zak ngawih ngawih a inleng te bulah a zak ngawih ngawih hrethiam em? Khatiang kha che mawi lo lova khang kha mahni hma sial lova sawi tur van tam tak a thin ur duh lova thin ur lo tih hi thin ur lo tawp a sawi lo a thin ur lo tawp chu ni la Buddhist kan ni dawn ni maw? Lal Isua pawh i temple atangin sual a huat vangin a thin ur a sual chu huat tur a nia ti zawng hi chuan mahse misual te kha huat loh tur a nia in hrethiam em sawi tur a tam sual lama ngaihtuah lova fel lohna a lawmpui lova thutak erawh chu lawmpui thin i thianpa kha zu in chak lutuk a i khawngaih lutuk a dollar za dollar sawm ngai pe ringawt kha kha hmangaihna a ni lo aw khawngaihna dik pawh a ni lo i khawngaih chuan thianpa pawisa ka pe thei lo che i safar hi chu reh ve mai ang nakinah ti zawng hian home ah ka kalpui zawk ang che kha kha hmangaihna a ni. Feitu tam lutuk. Engkim a tuar hram hram, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. E, LR hi e, ngaw la vei mahse maw, a tha dawn tih hi ka ring tlat a ni tih beiseina kha kha ni hmangaihna chu. Ni man em le? Le chulai chin chu ni rawh se aw. I hei kan zoom hawn a hun a ke hian ka call ka lo call luau bawk se maw. Chuvang chuan hemi zawh in lo ti ti zawh in rawn lut leh nghal vek dawn nia kan zoom ah khan a van tha em. Lalpan ropuina chang vek rawh se. Aw, chutiang in tih chuan kha ka sawi kha i nichina mi ang kha ni mai G7 hi in tih chuan khi en ru aw i tlu i that chhe hman lo hallelujah that ze che em e khai khai chuan engte tiang i ra reng dawn hallelujah tha tak ani tero i ra bik ang midang in ngati nge an tiang kem reng an kem thluk thluk anga nang i ra bik ang pathum na chu a calling ai om bik ang van tha em palina chu engte niang Aw, i tlu lovang. Eh, tam tak an tlu zawih zawih. Engtia ka tluk lovang a, ka hre lo. A, a, a siamtupa che hian ti rawh, i tlu lovang a ti chuan ti la i tlu lovang. Hallelujah. Chiang lutuk, chiang lutuk. Pangana chu vanram lu awlsam bik. Parukna chu maw, Peteran a ngai pawimawh lutuk a reminder hi a duh tlat mai ni. Lalpa fakin rawh se. Awle, tawitein ka tawngtai anga i khami G7 kha a awlsam lutuk a khawngin Petera thawn khatna bung khat kha i lo chhiar dawn ni aw khami i khami kha guide ah hmang ula ente khami step pasarih i zawm wangin chu tawngtai leh Bible chhiar fellowship hetiang hi thlah miah lovin thlah lo tur chuan self control a ngai thlah lo tur chuan chhel a ngai G7 vek khan a control ani B4 kha i man tiraw le ka tawngtai ang aw. Lalpa ropuina ka hlan che a, hei kan i rawngbawlpui te ti hian mal i sawm a, lawmthu ka hrilh che a ni. Hallelujah, zai hian dam lo zawng zawng lo dam rawh se. I vuakna vual a tihdam kan ni a, Lalpa i thil tih hian rawn ti lang ang che. Kan lawm e, min hruai zel avangin kan lawm a, he ministry hi mal ka sawm a, lo pung zel se. Nichina an thil pek te pawh kha a van ropui tak em. Lalpa a ni tak tak sang khat pawh pek lo ai chuan a van ropui tak em. Cheng khat pawh pek lo ai chuan a van ropui em. Kan pekna thinlung hi i lo en leh nghal sia. Lalpa thawh an thawhna zawng zawng a malsawm vek la. Kawng engkimah engkimah Lalpa lo hmangin lo ti chak ang che. Hun tha min pek leh unau tha tak tak rawngbawlpui team khat ang deuh thaw kan awm theihna mi te min pek avangin kan lawm e. Ro i hmingin mal ka sawm a, he ministry malsawm ang che. Tuna kan fellowship leh turah te pawh ropuina chang vek ang che Isua ka rawn dil e. Amen. Awle, ka lawm lutuk e aw. Lalpan ropuina chang se, khalai chin kha ka duh tawk e. Chuan i lo lut leh nghal dawn e aw hemi zawh hian ka lawm e.